Mizo Trends YouTube channel clear to te in Javain Jibai Vekole. Voin video bi ka chuan kan Mizo Milarte le an kop puite an ngai zong te thalak kan ron pho lang dona. Voin video a thalak nau tak tak kan clear ho te hi Jiu Pachuau le melody Renthleih te an ni. Jiu Pachuau le melody Renthleih te hi in-house production YouTube channel nei tu te an ni a. An pani hian Mizoram tan mi in pezo takte an ni a. Charity fund tam takte ti in YouTube a an video kaut langin Milarte tam takte an chan pui thin ani. Kan video te min lo like saka, min lo subscribe saka, comment te min lo pek thin awangin kan lom tak mewa Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe ve ngei don nya. Jiu Pachuau le melody Renthleih te hi Mizo Milarte in ngai zong jinga in me ber pol an nia. In me in ti nge ti lo comment section a khan in ngai dan te in lo share ve don ya kan lo me.